in zo vain chi bai kan bu tharang chau kanalin mu zoka kar ni dong ka in mulo le wang aten ka in mule thina a in lo dam tlanga ki po ka dama pathian min suaina a lo mom khom maya tin kha kan fakla satu kha a fakom le maya zadin thupui mil tur kha azonga khala khala le zadin kan zil tur kha mil khop maya khatiang taka pathian rong bol na fakma hla satura ein pek na kha fak a phu le maya pathian poin mala so me yang ti kha kan ringa a ming soi da na ro kha chu ne e chhot ki mi khan dal siam ki mi atia ke ni la min dal siam ki mi ti kha kan lam deuh dan a khoi zawk phange dik zawk pawh ka the chi alowa mahse kan bo lo vek thowa a eng zawk pawh khan ama pon siam kimiti khan a hai chuang lova siam kimiti pon a hai chuang lova chuwang chuan dik vek a ngai ila zani kan zir tur hi zakopa bung khat chang ni atanga chang li ania e chang nga kha kan kai thuak anga ma ro chu chang nga kha chu a hrilh fiah lovin a chang nga mi kha kan zupot zawanga a hrilh fiah na ro chu kan ti zui lovanga ti hian zir zui tamai ila zan kan zir tur hi a tawi khop mai ama ro chu a tawi ang hu hian zir tur a tam thunga chang hi le chang thum thu hi ti hian kan chiang ha langa ka u nau te u in rin na fia na chuan chhel na a siam ti hria in thlem na tin rek in to hunin lom na hlira ngai ro u khatia han chiar kha chuan kan fia tlang vek maya a fia lo lai pawh kha om chuang mi alovani a hriat thiam thei vek maya ama ro chu hriat na thuk zawk nei tur chuan a tong kamal mal kha he chang bik ai chuan zir angaya zir chian tham vek ani a tong kamal mal te kha chuwangin tuna thu ate kha tong kamal te khan zir kan tumanga ama sadera chuan rin na ti kha han zir phot ta ila zanin chu agrik tong te point kan soyanga a afia zawk na e ani na chen te po omanga e ama ro chu ne agrik tong te han soi hian fia lo dan zawk te po kha om thowa e kan pastor senior pastor si pa zo na tia mizovin mangai na kan tia sapin la fan tia ngrik khowin agape an tia agape chon chu nia kan han tia maro chu afia chuang lova mizo tonga mangai na ti hian afia bel maya atia chu tiang do chu ngrik chong han soi te po hian ati fia na anga kan han ngai deuh hi ati fia lo dan te po om tho boka afia dan kong po om tho boka hemi rin na ti hi ngrik chonga hi chuan pistis ti ania a om zia chu pom tura ril ru min zan ti na te tin a zong zonga ne a pum puya ne ti na te ania hetia din na kan han ti ngota kan han soi khan a om zia chu ani ta ni hemi ina a ko chu pathian a omani ti rin na ani rongot lovani zaka pabung ni chang som pakwa khan kan mu chu pathian chu pakhat ania pathian pakhat ani ti iring iti tha ram huai te poin an ringa an khur thina sin atia rin na chu pathian a om ti rin mai kha ani lova rin na chu ni china kan soyan khan pom tura a ril ru min thap a zong zonga ne apum puya ne ti na ni wangin kan ril ru zong zongin pathian zia te pathian thutiam te pathian ni na a kan in nga pum hlum na hi rin na chu ni
kan pathian thua khan rin na chu thil mu thei lo thil be sei to nge ya hriat na ni ti soifia na kan mu a khami kha chuan ala soifia tok chuang lova chu wang chuan a soifia na ol sambela chuan kan kan thin lung zong zong hian pathian zia te pathian thu tiam te pathian ni na kan in nga pum hlum vek na hi rin na chu di ti kha ania achan ve chowa in nga na kharin na ni lova a then lai chowa kanwa in nga na kharin na ni lova a pum puya kanwa in nga da zoka in lak swale po kharin na ni lova ni rin na chu pathian zia pathian zia pathian ni na pathian thu tiam chu a pum puya in nga ring na hi ni chu rin na e om zia khani ta ti chuan chu rin na chu tu siam nge ti la rin tur siam tu chu mi hring kan ni lova pathian ani hebrai bung som pani chang ya chu kan mu a isua kan rin na siam tu le ti fam kim tu chu enin atia rin tur siam tu chu pathian ani a rin tur siam tu ri mi hring kan ni lo ti hi kan chin chia reng angai kan rin tu chu pathian ani ti hradeng chung hian kan rin pathian atanga thil tha kan dil kan mamo kan dil kan be sei lo thleng mai lo wanga rin na chak lo emo rin na del thong rin na ngi nga hi kan nei fo chu wang chuan rin na hi mi hring siam ani lova pathian siam ani ti hi kan chin chia ri angai ne tuna hebrai bung som pani chang hi a soi kha soi fia zui thla zok ila isua hi kan rin na siam tu ani atia isua hi kan rin na ti fam kim tu ani atia kan rin na siam tu ani dana hi kong thumin soi lok ta ila heta siam tu ati aom ze pakhat na chuan kong la om mia alo a kong siam tu chandam ni theina kong la om ngai mia lo chandam na siam tu ti na ni rin na siam tu ti hi hei khovela khovel pum pui me pi kan sia hei mizoram te pon me pa ne ya mizoram me pa chuan motor kalna kong e omang chi lan tir ani a khuwa te lan tir ani a tin rail kong te po lan tir ani a khatian khan mizoram heti ang kong hi a om ma chuan mizoram me pa hian kong pui lan tir tur om mi alovani ma se sarkar en kong a siam ta ti chuan kalna tur lo om ta chutiang chia chuan kong la om ngai mi alo kha kong siam tu na siam ta chutiang chuan lal Isu Krista hi kong la om mi lova kong siam tu chandam ni theina kong la siam ngai mi lo siam tu ani hebrai bung ni chang som ate hebrai bung nga chang som hi te khan lal Isu Krista chu chandam na siam tu ani atia chu wang chuan kan rin na siam tu ani na om ze pakhat na chuan kong la om ngai mi alo a kong siam tu ani na ani ta phota tin apani na chuan Isu hi kan champion ani asap tongeng champion te mai o asiat ol sam tho mai Isu hi kan champion ani chuti lai chuan champion ni hi kan du khom maya nang ni ho po kha heng ngai tua ta ula tin ke po kan ni tho maya eng ki ma hen champion ni hi kan chang vek mai ni ma se champion thei kan ni lo lal Isu hi kan champion ani champion ani na chu nun na siam tu ani nun na siam na champion ani lal a champion ani chandam tu a champion ani man lain ramsang le ramsanga sipai te an in do donin khatia sipai nol pu in dova i in that boy masalo khan
an sipai te atanga in sual thiam pakhat ve ve an thlang chuaka chung te chu an in sual tira achak zok zok sipai ram channa lam kha chak zok an puang thina Davida le Goliath ang deuh kha ni Israel Davida le Goliath kha mi mal chaw anin bei mase Davida na ne khan Israel chuan Philistia ho kan he ti na ni Israel mi puiten Philistine he Israel mi puite khan Goliath khan do ve mi alo mase Davida khan sipai te ai o be wang khan an ne a Israel mi puite khan Davida ne la chun he na e an nga ya chutiang chia chuan lal i suak Krista a hi sual thil ti thei na ne na an in do na a ne tu ania chumi ni wang chuan lal i suak Krista khovel anun la thil ti zong zong kha kan tan ania lal i suak Krista kha a champion na chu wang chuan ke ni po hi kan champion ani i suak Krista wangin Isu Krista tel lo chuan kan champion thei mi alo Isu Krista hi kan champion thei na chun ani chu mang chuan helaya kan rin na siam tu ati zia chu ni ta tin adot le a chuan kan rin na siam tu ti zia dang le a chuan Isu hi rin na bul ani Isu nei tur hian keima ni a rin na I kan rin nei kan siam chuan ni lo ama a Isuan keima ni a rin na siam ani helai kan chin chia na ngai khop mai Isuan nei tur hian keima ni a rin na hi kan siam chuan ni lo ama Isuan keima ni a rin na hi a siam ani he kan rin na Isu Krista siam hi pathian thil pe ka ni ti FSC bung ni chang ria ta khan min sil ani Isua kathang ka ti hian Isua ka ring ti na ni ka du than na in nun na min petu Isua athanga su chu Isua ka rin na ania ka rin na siam tu chu Isua anita ka du than na nge ya Isua ka than na tu ra tan po khan ka du than na chu eden huana sualin evele adama abum khan ati tluk khan mihring du than na achu ati chak lo sak toa chu wangin pathian thang tur chuan du than na kha nei reng ma ila Isua thang tur khan ka du than na kha achak tok lova kan rin na siam tu Isua Krista khan rin na akasiam to ma sela sumi thang tur chuan ka du than na akha achak tok lova chu ka du than na achu tharau thiang hlimin ati chaka lal Isua ring thei turin min puya Isua nei thei turin tharau thiang hlimin kan du than na chu min ti chaka ni tharau thiang hlim na tho tel lo chuan tu man Isua hin ring thei lovani ke ni ho po hi lal Isua Krista kan rin thei na chan chu kan du than na sualina ati chak to lo sualina ati chak lo angau ngau chuan lal Isua Krista kan thang thei lo tharau thiang hlimina ati chak ani chaw lo chuan chumi ni wang chuan ke ni ho po lal Isua Krista kan thang thei na chan chu tharau thiang hlimin kan du than na min ti chak saka Isua ring thei tura min puya wangani ti chuan a dot le kal le ila Isua hi kan rin na ti fam kim tu ani ati le a heta ti fam kim tu ti po hi zia pahnih nei a pakhat na chuan Isuan rin na chu gola a suai lut ti na ni Isuan rin na chu atum na taka a suai lut ti na ni kan rin na hi chu achak lo thina kan rin na hi chu angying fo thina thlai chi anga te lani ma sela Isua ma chu rin na chi a thea
chu rin na chi a the chu a chi a ti ringot lova a chi a ti nu a kal sam ringot lova chu rin na chi a the a chi a ti nu a chuan ani tur ang ani theinan Isu hi chu rin na en kol tu chu ani ati ani pathian ring tu te hi kan van nei khop mai rin na Isu Krista wang na lo oma rin na chi a lo chi ka rin na chi lo chi chu a lo chowa chung chu ti chiat le mai thei kha ni ma se Isu hian chu rin na chi lo chi chu ti chiat ani lo turin ani turang ani theinan a en kolani chu chu kan rin na ti fam kim tu ani dan kong khat ania Philippi bung kha chang lu ka khan nang ma nia thil tha ti chon tu khan Isu Krista ni thlengin ati fam kim zel don cheu atia kong laka min kal san don lova rin na a nang chu ati chak lo e mai ti in min be don san don lova rin na kong min zo tluan pui don ti na ni athlam won thla khop mai pani na chuan Isu an soisel bovin rin na a zo zova rin na zo zo tura rin na pe kan ni Bethlehem atanga Calvary tlang cross thlengin Isuan apa arin nakha hing mi alovin akal puya apa arin nakha ring hlel mi alovin akal puya ading hetani rin na kong chu soisel bovin azo tluang ti nani Hebrai bunga chang ku chuang ti that fam kima lo omin atu soi zong zong atu oi zong zong te tan chatuana chandam na bul puya lo ni ta a lal Isu Krista khan rin na kong azoni lal Isu Krista rin na kong azona hi apa a ain ngat thlapa aring hel lova arin naka anging lova nget takin adingani Bethlehem atanga Calvary tlang cross khen khan churin na chuan adinga chuwang chuan lal Isu Krista rin na zo kong hi soisel bo rin na ani Isu rin na chu rin na soisel bo ani wangin pathian chuan kan rin na fam kim lo tak chu Isu rin na wangin alo pomani Isu karing kanan ti ve ngot po hian aum zia taka chuan Isuan rin na soisel bo alo paltlang to awang khan lal Isu Krista rin na soisel bo wangin pathian khan kan rin na fam kim lo le chak lo tak nging thin beidong thin ringvel thin akha min lo pom sakani chan lama chang turin kan rin na hi a fam kim lova Isu rin na fam kim awangin chan damin kan omani chuti rual chuan kan hriat reng tu chu chan dam kan ni nan kan rin na fam kim lo chuan Isu rin na fam kim kha azo mangai ni helai hi apani hian kan thlia than thiam lo chuan Isu ke ni rin na hi engma ani lo Isu Krista in min rin sak to ti mai kha ol devani mase chu chu ni ani lo vani Isu Krista rin na fam kim kha ke ni rin na fam kim lo chak lo hing thin beidong thin sumi kan rin na achu pathianin Isu Krista rin na wangin rin na min pom sakani khami china khan to tai la chuan ke kan rin na hi engma ni lo Isu Krista min rin sak khati mai to rani ma se chu chu ni lova kan rin na chak lo tak le Isu rin na fam kim kha a in zom chowin ti kha kan hriat te la ngai ni te chuan a dot le chom kam a hi soifia le don ta ila fiana elai te hingun da pin lo ngai thla ila e thil hi mizo hi chu kan ngai thaliam kuata han soite han tila a soito tak hi kan shelova abi ke nu ho hi me sel hin ne du khom mai hei thu han soida po hian in kan han tlo le a man ni ei tu soi ka chu thatak taka a khoi lai tak khange thai tin tin a chu ti han soi fak to chu ka shelon ti jela
an chu soi ka tha ti deuh si khan an chuwang chuan tha kan ti lai chu chin chhia tur ani hei fiana kan kan Bible chiara khan kan rin na chuan fiana atop thin atiani heta fiana ti hi agri trom chuan peirasmos ti ania pon lam nuna lo thleng thin soina ni heta fiana hi thok le khata lo thleng phut thin ani a a in trom ve lo a ro in warm up lo a se sa ma ve lo fiana chu lom thleng phut thina a lo thlen phut thin awang tak chuan kan chi aya kan buaya kan mang anga angai na hrelovin kan thin ani rodin thot lok deuh rodin warm up sa deuh te chu sei la chu loin rin dan po kan nei ang ma se khati an khan ni lowa fiana chu pon lam nuna alo thlenga alo thleng thu thin ani rodin tram lok ke mo se sam emo kha anei ngai lo bani chu pon lama lo thleng thin fiana a chuan re theina tin na kan na te po chan thut thei ani tin hrisel na po kan lo thei karin lo devin cancer kan ni thut thei natna a dam chunga nei turam chin nei thut thei kani tin ti du dana lo thleng thut thei ani tin kan rin lo devin kan chung te chang emo kan thian te emo atang point musit na le soi sel na kan dong thut thei bok tin kan chung te kan chen pui te ngei te le kan thian te midang te ne na kan in kara in hmel mak na in huat na a thut thei bok ani khang pon lam thil thleng thei a kha mi hring chunga a thleng fu bani chu tiang ang a lo thlen huna chuan eng angin nge kan lo don som thin fia na a kan ngai nge mihring nun kal chowa kan chunga lo thleng ve kan tor ve kan chan ve tu le nga kan ngai fiana hi in nun kha kan nun hi han chu tai la fiana hi kan nun a lo thleng to thleng to mai thei in kan hria em a thleng to kan ti thei em nge a thleng lo kan chiang lo kina kan soi zela ti chuan helaya soi kai ka du tel chu khem na soi kai tel ka du khem na chu apik chonga chuan pe ro zo tian ya fiana ne he ang lo wani fiana le khem na hi thil thu mun ani lo wani khem na chu chung ril nuna a thleng thin pathian in tu ma a thlem ai lo khem na a lo thlen na chu zaka babung kha chang som pathuma kan mu kha ma ni chak na a suai bowa kan hian khemin kan omani atia fiana le khem na ang mi alo chu chu sia tur lalpa tong chai na kan tong chai na khan mathaya bung ruk chang som a bung ruk chang som pathuma khan khem na min suai lut su la ti kha kan soi thin helai hi kan she fialo fo thin pathian in tu ma khem ngai lo ti rolin lali suan tong chai min sir ki na hian khem na min suai lut su la tin kan tong chai le bok siang e om zia ti hi zo na fo thin ni helai a om zia chu pathian chuan khem na min suai lut don ti na ni lova min suai lu atum ti na pon ni lova helai chang om zia chu ma ni chang na a suai bova ka phal suang che ati na ni pathian kha khem na min suai lut tu ni lovin ke ma ni a khan mihring zong zong a hian ma ni chang na a khem na tok thin kan ni ma ni chang na a khem na kan to mang khan suai bova ka hi min phal su ati na ni ati khan kan che thiam thei mai in kan ring ti chuan
khem na chu pathian in min khem ngai lova ke mani acha na oma khem kan ni la isua kan ni na ang zela khem kan ni la isua kha khema om khan ni som li chong he na oma arilo lo tram ta a henkinga khem kha setana khan kha la isua krista achak na hil tram na mang khan setana khan on khem ta ni a khem tu chu setana angin lang ma se la khema om chan tak zok chu a hil tram na khan ani mi pat nei chian na achak lo chu mi pat nei chian na chak lo na a mi hring chak na a khan khemin om thin chu tiang zel chuan mi hring kan ni na sang sang le kan din mun sang sanga khem na kan to hi a in ang lo thin chu chu fian na le khem a chung chang kan sian ngai chu ni ta ni ti chuan engwangin nge fian na hi kan chunga thlen thin kan chunga fian na a lo thlen a lo thlen hian pathianin kan rin na hian kan hlo chan don nge kan hlo tling don ti en sin nan a mang mi alo eng ang rin na nge kan nei ti a fia tum na po ni bok lova rin na kan nei to sa ti thiang hlim na le khit fim na turatan fia na hi pek kan ni lai hi kan chin chia ri ngai kan suala wange mo kan ti suala wange na mo fia na hi kan chunga lo thleng lo pathian in ka rin na hi achak le achak lo fia nan ka chunga fia na ron thleng lo rin na mi lo tling ka ni don nge ka lo chan don ti en chin nan fia na hi lo thleng lo rin na kan chunga lo thlen na chan chu rin na kan nei to sa kha ti thiang hi manga ya chu mi ti thiang hlim na atan le khit fi manga ya chu mi khit fi na tan chuan ni rang ka chak thingai tua ta ila rang ka chak chun lai chuak ani an lai chu ang hian thria te siam the reng reng lo zungbu na te siam thei lo ngu na te siam thei lo rang ka chak hlanga a om the tu na tan chuan meya an chuanga ti chuan kha rang ka chaka a kopar te a jing te khatiang thil lo bet ve sang sang kha nen khan a in a sanga an la sanga ti chuan rang ka chak hlang kha lo chu a lo chuak thin ani chu tiang chuan fian na kan chunga a lo thlen hian rin na sowa kan din the tura ta na rin na kan nei ti thiang hlim na le thit fim na ta na ni trong kan dang chuan soi ta ila pathian ta na mi hlang kan ni theila turin fi in kan om thin voine kan nun tam ber hi chu pathian tan mi hlang ni du mai la kan ni theilo nun chopol kan nuna a oma rin na hlangin kan om theilo wa pathian tan mi hlangin kan om theilo chu wang chuan pathian tan mi hlang a kan om theila tur le rin na kan nei to sa ti thiang hlim na tur tan hian fiana lo thleng thin fiana lo thleng hi hrem na ni lo pathian thin na kan chunga lo leibu kan ni lo ti kha kan hriat tur ani ti chuan fiana a lo thleng ta a fiana lo thleng chu eng anga lo don son tur nge ti kha e kan en le tur ni ta ni chelna angai ni au phuram kho mai te lo chelna han ti hi chu a mi hring soi fiana chang chuan mi hring hi kan chel dan hi ang lo khop mai a then chu na tor chak deuh te doma then chu ega mo he kan ti palpot che na ti em mai te nom ta ma se heta chel na ati hi chu khatiang na tor thei lo lam kha ni lo wani fia kan om nuwa chel na kan nei thri ni heta chel na ya poi mo lu tu kri ngo fia om lo chuan chel na anei thei ngai lo wani kan nun hi han en tai la fiin kan om toem ni chi na kan an sei ton khan kan una hian fian hi alo thleng tong e to lo te kan ngai tua a fian hi ala thleng lo niang a fian hi kala tok lo niang a
te pawh kan ti mai thei then chuan fiana ka tok tok te pawh kan ti mai thei then chuan ka selo hrim hrim chu tiang chu ti pawh kan awm mai thei rin na lali suak Krista a ngat zong zong chunga chuan fiana thleng thin ani chu fiana chu keimani lamin kan ngai sak lo awangin kan chunga thil thalo lo thleng emaw achang chu setena lon thleng tila kan ngai dai te ani lo kan hme bil dai te kha om ve pho thin chu wang chuan ania zai na pawh hian ring tu nu na hela hian rin na apui thlin na kong kan pan na tur tan chuan heng kan chian heng ai wangin chang toy te kan thlan na chan pawh hi ani a ti chuan heta chelna ti om zia hi grip chonga a om zia tak chu amak te dai khop maya a hnuaia awm reng tih na ni dai ani chelna ti thil rit takin a del pawh a ke chelo tuat luat tuat luat chhuat theina thil ti theina neia awm reng chu chu chelna heta soi hi ania fiana kan chunga a lo thlen hian ring tu tam takina kan hriat chian lo fo thin om chu buaina chunga leng chhum dum chunga ni eng lo chuak a buaina a chim phak lo a lo ti sual lo nga chuan han ti te hi te khin thua kan mang fo thin hi a fu lo ani fiana a lo thlen chuan fiana chunga tu man leng theilo fiana kan chunga lo thlen hian chhel taka kan tuarangai chhel ti om zia chu fiana hnuaia chuan awm reng tur ani chumi ni wang chuan kan chunga fiana lo thleng chunga lenga awm tur kan ni lova fiana hnuaia thil ti theina neia ke chelova awm tur kan ni ti kha kan chin chia chian angai khawp mai he mi chelna hi a awm lo ani chuan fiana ram thlen khan fiana chunga emaw khami fiana pumpel zawng khan kan kalanga fiana kha kan pumpel thei mai anga kan du lo chuan kha fiana kha pumpel thei dan kong te pawh awm ani chumi ni wang chuan fiana chu kan rin na ti thiang hlim na kan rin a thlit fim a tur ani awangin chu fiana chunga kan awm dai chuan kan rin na kha ti thiang hlim in awm thei ngai dawn lo ani chumi ni wang chuan fiana kan chunga lo thleng hi chhel takin kan lo dong anga ta chuan kan rin na chu ti thiang hlimin a awmang rang kachak hlang a chhuat he turin rang kachak an lai chhuah meya an hliawa an ur angin kan chunga fiana lo thleng hian rin na thiang hlim min pe dawn ani ti chuan in taw hunin a ti le tan chin ka soyan khan a chong kam te hi a zir tham vek ani hela chang he toy hle na in taw hunin atia heng te hian om zia nei ani fiana hi in tok mai thei ati lova in to chuan po ti lova in tok ngei dom ati ani in to hunin ti na soi om zia chu in tok ngei dom ati na ni chu i chin chia reng te ang u ke ni ho po kan chunga fiana hi a thleng ngei dom tin a thleng to mai thei chen kha chu thleng a chen chu so yang khan fiana ni le ni lo lam po kan lo ngai sak i lu tuk lo awanga kan hriat chian lo po mai thei ma se tun hnuai lo chuan kan rin na ti thiang hlim na atan hian rin na konga mi pui tling kan ni theina atan hian fiana kan tok ngei thin ni thalau lam thil pe kheng tong hriat lo kan ti te ti dam theina kan ti te tong hriat lo tong hriat lo thil fiana tu soi theina kan ti te hi chu mi dan dong mai thei ma se khang thalau lam thil pe le chung khan chung ril lam nun kha ti thiang hlim lovin a om reng ve thei tla dani chu wang chuan ring tu nun pui tling rin na konga mi pui tling kan ni the tu tan chuan
fiana hi kan ma mo berani ta raw lam thil pe kan ma mo son lo ring tu pui tling ni torin chung ril lam siam than na le chung ril lam ti than len na poi mo ber chu fiana hi ni chu wang chuan chu mi ania wang chuan fiana hi la le su krista ring tu chunga chuan a thleng nge ani a ti na ni ti chuan fiana tin reng an ti heta tin reng ti chong kam hi a chong bol om zia chu rong chi sang sang ti na ni kan chunga fiana lo thleng hi thil pakhat chaw ni don lo chi sang sang ani don a ti na ni ti zong ai to zo a hu phut hom ti ro thil chi sang sang fiana kan chunga thleng pakhat te chu lom thleng sela a enge mo ti ti chuan kan kan ti tluan chuak ve thei mai ana ma se fiana lo thleng tur a hi a lo thleng nge nge dona chu lo thleng tur a chu thil chi khat chaw ani lo thil chi sang sang ani don ani atia fiana hi achang chuan a hlomin a lo kal theia chu chu ni chi ka se am khan fiana ani le ni lo kan lo ngai ven lem lo wangin mihring tong kamin a van duai na hi a lo thlen chuan a hlom lom hen a lo thleng ate kan ti thangota heng lai po hi kan ngai to chen ngai ni van duai na a hlom hlomin van duai na kan ti tam tak hi fiana lalpa ne ta kan mu ani fo cha ma homani nakila kan soi ze lang khala ya kha chu ti chuan fiana chi khat chau hi kan chunga thleng don lo fiana chi sang sang in ang lo tak tak a lo thleng don ani chumi huna chuan engtin nge kan omang kan lungai don nge kan chi ai don nge kan mang ang don nge heta min hril chu lom ro ati dai mai fiana kan chunga lo thleng awang khan lom ro ati ta dai mai a heta kan loma tur hi enge niang ti ta ila fiana kan to na thila khan lom turin min ti lovani kan sar kan nei thut maya kan sar awang khan lom turin min ti lo kan ma ka chana kan na ka chana wangan lom turin min ti lo midang nen kan in kara in mel mak na lo chua ka midang nen kan in kara in mel mak na a lo chua wanga lom tur kan ni lo khatiang khan e ngai to chun zo me la khatiang sang sang kha kan lom na tur zok chu fiana sang sang ina ra tha a chua tur awanga lom tur kan ni ra tha a chua nge nge don ring tu do na fiana lo thleng hian ra chia a chua don ngai lova ra tha a chua nge nge don awangin lom ro atiani in mel ma aya in u naw na in mangai na re thei chunga hausak na ma chan chunga thamuan na khami ara kan chan tur chi sang sang awang khan lom tur kan ni atiani ti chuat khalai bik tong kam sang sang thumal soi fia ka chu du to kila ai thui po ka soi tu da tam mai ma ro chu thui lu tuk chuan kan chian dan kan chian lo phange tin engma ta cham lova in fam kima in puma in him theinan chelna chuan thok fam kim ro se he thu hi ngen na thu ani lova thu pe ka ni helai thu om sia hi chu in puitlin lo na lai le in fam kim lo na lai chu chelna hian ati puitling chewa athok fam kim thina ni ati na ni ti khan a thu kha chuang tlam deuh leka chelna ti kha a om zia kha kan soi to a hnuaia om reng ti na ni chu ti rual chuan fiana kan chunga lo thlen hian chelna chelna hmanga lo dong song tur kan ni a chu chelna om zia chu a hnuaia om reng ti na ni a chu bi om zia tang chuan fiana kan to khat an kan tuar thlok thlok mai don ti na em ni nge kan hak ngot ngot mai don kha fiana to phun ha kan hak ngot ngot mai don ti na em ni ti kha ngai tu na om thei ani ma se heta poimo tak chu
chel na chuan thok fam kim ro se heta thok ti hian om zia nei ta ni thok ti hian om zia chuan che nung a ko ka fiana kan to in trong trai pathian kan biak te pathian thu chiara pathian o kan ngai thak te kan ring tu pui te pola kan che chuana le thil dang sang sang kha a ko ka ni fiana kan tur lai hian in dom kun mai lovin chi ai mai lovin mang ang mai lovin chel takin chu fiana chu pumpel nam per tum lovin asot kat tur zong lovin kadong songa lom takin chumi na ara chua tur ara lutak le thatak rin na ti thiang hlim na ka chan tur akha thlir chungin chel na khan ke ma ania a thok don ani ti chuan fam kim ati po hi a peng sang sang e kim vek bo thlau om lo tina ania achanga fiana ngai poimo achanga fiana lam sia le thin fiana ani na anga a chang chu achan ve le ka kal achan ve dang kal le tur kha kal pe to lo khatiang le lo khan chu fiana chu atluan chuakin zo tur ani chu tiang tu chuan tho chua tur ani che chua tur ani atia ta chuan a khai khom na poimo de uta chu fiana kan to hian tlak cham kan nei tlang pui chu chu changa khan chiang de ron soi ta ni kan tlak cham hre turin fin na kan mamo kan chin khan ti lama khan ka soi to a fiana kan chunga a thleng to em han ngai to le wang wang khan kan chunga fiana a thlen to le to lo kha kan chiang fak lo mai the achang chuan van buaina anga kan ruat ma se fiana lo ni si voini kan ngai to kira fiana ni le ni lo kan chian to si lo chen chuan fiana kan chunga lo thleng chiang da kan soi lan tur to kan nei tiang khan kan rin na fam kim lo le chak lo hing thin ania wang khan kan chunga fiana lo thleng ani le ni lo le chu fiana a chuan kan mamo chu chung lama ta fin na ani khovel fin na ni lo va heta fin na hi chung lama ta fin na kan mamo ni fiana ani le ni lo sa tur po in chung lama ta fin na kan mamo a chu fiana chu chel na ne na tuat lang turin fin na chung lama ta kan mamo a chu taka chu mi in anei lo chuan pui lo le hau lo va pe thin tu pathian he na dil lo se pe kin a omang atiani chu wang chuan ke ni ho po hi rin na ami pui tling le tu chuan tharau thil pe kan do na ngai son mi alo kan rin na fia a om chuan rin na a kan pui tling nge nge yang ma se tharau lam thil pe dom chawin ke mani kan rin na wanga fiana local kan hria thiam lo le fiana ni ti po se lova kan nunina alo pe hel chutiang alo nem per chuan tharau lam thil pe dom si khan rin na konga song noi takin rei tak ring tu ni khan om the ni chuti ro chuan mi pian that na rei lo ama ro chu a chunga fiana lo thleng chu fiana chu chel na ne na lom chunga lo don chuna ra tha ama chu arin na khati thiang le mani chuan re lo te lo ron piang thar po rin na konga mi puitling taka ni thei ni kan kum upat emo isu kan rin na are le lo wa hian rin na puitlin na hen hat lo mani fiana kan pal tlang na in hat zo ka ni chu wang son se la ke ni ho po hi fiana kan pal tlang na rin na kan puitlin na chu im hata ni ti kha kan hria ta nga ya chu fiana rin na rin na awanga kan chunga fiana lo thleng pal tlang tu chuan ke madi lama hria thiam na emo chakna emo om lo thei chu wang tak chuan pathian thuin chung lama ta fin na dil sela pathianin a peng ma se
ring hel ho lovin dil ro se a ring hel tu chu khi luang khi sem hin ang mai kheton mai ang kha ni chu tiang chuan pathian laka engma be sei nei su se atia chu wang chuan he chung lamata fin na kan dil po hi kan rin na fiana kan pal tlang tura tan le kan chel taka kan tuat tlang tura ta na fiana ani le ni lo khiar sang thiam tura he fin na chung lamata kan dil hi ring hel lovin kan kadong ngei don pathian en min pe ngei don ti chunga dil tur kan ni ti chuan pekin kan omang ati a ti chuan zaina kan zira khan atum ber chu rin na ami pui tling ni tu chuan fiana kan chunga a thleng ngei thin chu fiana kan chunga lo thleng thin chu pathian thinun na kan chunga lo thleng emaw kan ti dik lo wang emaw kan ti sual awang emaw lo thleng ani lo kan rin na ti thiang hlim na tura tan kan rin na khit fi mani the tura tan pathian ta na mi hlang a kan nun the na tura ta na chung fiana chu lo thleng ani heng fiana te fiana te khem na te khang kha clear sang thiamin chu tiang clear sang thiam zel thei tu chuan chung lama ta fin na kan di langai chu chung lama ta fin na chuan clear ran thiam ate ma chon thiam ate min pe ani ti kha zan kan zir lai te ni sela kan zir lai te lalpan kan za ta mal som ro se amen